thon thu lor khom chung kuate ama sain chi bai le vek ule mizo pasal tha thon thu ngai nom tak kol pui mi sang te tho thum na kan ngai thale do na ni khonga in min lo share puya like le comment min lo pele turin karon nge na cheu kol pui mi sang te tho thum na bung khat na ziak tu sang te aren thlei ni thum chung zet chu than sang le ton phunga chuan in sakna tur man ruwa an thiar luk to a zaliana ero an som tel ve hau lo thung maule thing tuai ba ka in chung na tur sial lu po ton phunga te in kota chuan an phur thleng diam to a chutia a thian te patin engma hril velova abil le in la sang bik ang maya an han in zui rang chu zaliana chuan angai theilo hle ani ti hriat takin than sang ale ton phunga ve wak vel chu thip fe hian alo mel kal rul na in than sang ale ton phunga chuan enga ma an ngai der si lo ani thum ni a ton phungan patling voi ni pu tham zet mawaron pu ho vu chu zaliana chuan an kot kaya lo changin ton phung khatia engma po min hril der vele klova in sakna tur man ruwa ni om takin thiar tluk mai le tia lo zo chuan ton phunga chuan i hriat vek her ngai sela chuan nang mai ni lo i chungte inu le pa i u le naw i pi le pu i pate le i pute ba ka ini tenen lam kan ron thrilang cheu an lo ti bul muka zalian chu a thin rim nge mai engma soilovin in chunga chuan a lut zui ngal ta ya ton phunga hnunga chuan than ranga po lo thleng zui ve ngalin ton phunga te in kota chuan amau put chu a han ngat ri ta ton phunga te in kot ko sang la ya chuan han thu cholin ton phunga te in le zaliana te in hi in nai te an in kara in pakhatat la jep mai kha ni a zaliana chuan ina omani ti hresa ranin ton phunga chuan ring fashan hian then khat tong tui tam du thin te an tel velo boka na po akal zui mai ka te pate kam tam satli ave an tel lo hian na sot zo ka ni hi han ti lungin ton phunga tong ri chu in chunga tangin zaliana chuan alo hre phak ve veka a thian te pahni thil tumla chu a hre thiam der silova muna lo in se ru ve ngat thung hetia nupui fanau te han nei ta ka hian a thian te pahni hian an en rang tariau ni te na hre thar le nu noa chung te chuan a thina tirim zuala tapko ma thuin ton phunga aron tong tak lunga chuan a in sum zo talo a tho hluaya an kong khar tlabal ve to tak chu han the hong thuain an luka a chuan awading chuaka ton phunga te in kot ko wa thumek than sang le ton phunga lam chu hoin kong han dom veng vonga ton phung khalaya khan rak lo mai te o in duang ang chuan ta cheu in thil di na kong tanga po ka ming ron lam to hlek suang cheu in pahni zel khan tiang cheu ring fiak thak hian a han tia ton phunga chuan a muya ner naka zaliana chu a chang le done moti lain than sang anen chuan ngoi rangin an in lama an lut zui ta daya chutia engma suilova an han in sa seng le dai mai te chuan zaliana thina tirim le zuala ton phunga chuan ron chang le che thinrim hrik thlak na atana lo an khum hrepa tumte lul nen ma se anni pahni la chu engma soi zui lovin ngoi rangin ton phunga te in chunga an lut zui dai sia thinrim zetin an in chunga chuan a lut zui le ta ton phunga chuan an sum muna tanga zaliana chevel chu lo bi rukarin anui kura ihile aluta a thinarim to khopang le ti zuin a thinarim to khopang le ti zuin than sang a po chu alo nui ve hak bok zaliana hi apamal ve to sia ama la pa om khawle na dai zai chi ani box si lo tai matak ni lo pheisela chuan chung ko kum khat ei tho chu apo atan thil har tura ni lain a tai mak na inat ne ema mi ban ngai lovin ma ni chung ko chom na tur na chu a thok chuak theizela in lam han che num tur le thom ngai lai te han thom tur po in thadang han rin tura nei ri lo wangin hun ola nei thin si lova chuwang chuan an in le lo po atla balin aroram sot khop mai
chu a thian te pahnih hian hriat sakin ama zalian a hrilh lem lovin an in chu sak thatan lo tuma lo ni ton phunga te in kota in sakna man ruwa tur thing le mawan put khom hnuk to te chu an in sakna tur man ruwa vek ani ti hria se chuan zalian a chu alom hle tur zawk hi ani a ma se a thian te pahnih la chuan engma an soi du si lova a hun alo thlen ma zogin zalian a chuan vui hmuya pulian ri deuh don ani hmele zan alo thlenga than hranga le ton phunga chu tum nei lok saranin zolbuka po chuang kai masalovin ton phunga chuan zanri ei kham ve le than hranga te ina pan zuya than hranga te ina chuan kai nu chuan than hranga pa pulian roka hnen a chuan ka pulian zaliana in ina hian alo leng dona vaibel ben khat zuk om chung vel tal chu lo chel khotla yang che ti in than hranga ne nan ruwa man na chu pulian roka bula chuan han soi zung zungin pulian roka chuan o nangni thian ho tak hi chu o zaliana chu vui mui pu in alo leng don ani chu engpo ni se lo leng phot mai sela ti dana om mayang ti in anui vur vura sai nguri lo in rol ve in zaliana chu in ti khongai thlak mange ti in alo nui ve kar kara pulian roka te chung kuwa in fanu ang taka an lo don sonwang po ani ma na sai nguri po hian amo na chung hi nuama ti khop maya mo then khat ma ni in puilam tlo zut ang kha ni velo a u nau pa lal thang vunga po in nguri zong atlo po min ron tlo du lo ve ti na vui ve nang hial kha ni a mo ma ni in puilam tlo jing zut thin te hian thil tha an pot chuak mo veu renga meichia zong meichia an ni na hi alo lang thina an chuwa tam le mi an rel tamani deuh mai thin si a in puilam chuan kai tam lo te po a him na china om ve bokani an thil tum le an ruwa man na pulian roka an hril vek nu chuan than hranga le ton phunga chu an chuak zuita kholaya nau pangtual chai zinga mi pakhat chu zaliana te in lama tirin zaliana hna khan pu zalian pulian rokan lo leng phei te ati tia zuk soi turin nau pang an tir po chu atlan liam zui ve thuai mai boka reipo nga ngai lovin nau pang an tir chu alo let le thuaya chu nau pang alo thlena tanga reivak lowa chuan zaliana po an ina tanga lo chuak ve in pulian rokate in lam chu apan zui ngal chu than hranga te thian dun chuan lo murengin than hranga te ina zaliana alu hnu chuan zaliana te in lam chu an pan zui ta a zaliana nu le amo nu zaching pui te chau chu lo omin than hranga le ton phunga chuan an thil tum chu an hril zung zunga chumi hnuwa chuan in chunga bungro om ang thir chu thei te chu an thir chuak zung zunga ton phunga te in nuai olaya chuan an da lut zela reipo thir ngai lovin bungro thir chu ngai zual pui chu an thir zo ta thuai mai zaliana te in an chua san don chuan ton phunga chuan naktu zinga thom kan ron nei ve le in atang hian lo tlan chuak ang cheu zaliana ero engma lo hril hau su tia han cha zuin zaliana nu le ching pui chuan makan ti ang reng khop maya ma se an ni thian ho in chon chai dan te chu an lo hriat fo thin to ani awangin thil engemaw ti an tumani ti an hrethiam ve mai boka khatia fa te han nei ve ta ka khan zaliana chu zolbuk lama chuang kai ngai tameu lo kha ani than hrang ero anu pui sai ngurin naw em po ala keng lo boka zolbuk lama la chuang kai zan tinin chumi zan po chuan atuk jing lama thil ti tum nei sa ranin zolbuka chuan an muzui vele ta ani jing var triana leilunga lang theita mo tia chuan thovin than hranga le ton phunga chuan zaliana te in lam chuan pan zuya zaliana te in nuayan pan ma in ton phunga te in laman lut koya ton phunga chuan nui ru chungin hrei pui chu achu chata than hranga po in ton phunga chempui hlai hlep hlop chu aron hum chuak ve boka zaliana te in lam chuan pan phei zuita thom dim takin in nuaya chuan an luta in nuaya tang chuan omzenei takin ton phunga chu a han fai fuk ra ya
Zaliana nu le chingpui chu a fapa pomin an lo chuak thuaya Zaliana ero alamutui hle ani ti hriat takin inchung lama chuan ala hnar tluk mai thung pona za chingpui te lo chuak chu ton phunga chuan hladewa in saseng tura lo huin mual ko lama an lon kai ta mo tia chuan ton phunga chuan Zaliana in ban thlang lam chu a han vuan ang ren rona chu ta le thoro u lira ki nge ti pa in Zaliana te in chu a soi tawak mai a soi tu tha in a hne ba ka in hlui to tlabal ni nian to nia wangin in chu a in soi nga luaya chumi rual chuan ton phunga le than hranga chuan Zaliana te in ban chu ki nge yan tumani ti hriat takin an hriam hum ve mang chuan kutan thlak zui ngal chora ton phungan du to ka hrei pui manga a han che meu chuan thing tuai ban uipum rual lek te chu an hek ngal huam zel mai si a voi nia chea a chek chhum deuh tho ni zel mai than hranga la in thomo le ban pui a mazona mi chu alo har lak ve ngal hloi zel mai boka reilo te chungin Zaliana te in ban chu an sa chhum fur to mai khatia ton phungan in ban han soi kin luai khan Zaliana mutui lai chu chiang lo deuh ruai ron harin chumi nuwa an in ban rita chor chuana ngai tuana ati boi zo nge ni a hoi kwal ruaya a puan ventur po ban man lo chuan sum huna ron tan chuak u ka ma se pona ron chuar rualin puana veng lo wani tin hrele si in chunga tlan lut le a chumi chung chuan than hranga te pahni chuan an in ban chu an lo sa chhum tam man si a an in chu ading nget to lova a on luai to mai ton phunga chuan Zalian lo chuak wat ro in atlu don ania man mo ta che tia lo aw lung in Zaliana chu man mo zedin ron tlan chuaka an in chu nget to heklo a on ta luai mai si kong ka biang te chu aron sunok noka in atluk ma deuh chuan in chunga tang chuan aron tlan chuak man ve ta rama heile Zaliana in kan kite ti in ton phunga chu a awle lunga kom chak lama tangin mau sei deuh mangin tlunga chuan an han hola abanan sa chum kim deuh vek to wangin Zaliana te in chu an hol tlu zui ta ruaya Zaliana chuan soi mai tur po a hrelo than hranga le ton phunga chu a mel ton zaka chutia an in an ron suwa sam tamai chu a lom bik ta hau lo mai phelsep rang phelvel zet tura sei chu a chu loka ton phunga le than hranga omna lam chu pan phein a vohngal zota ton phunga chu voi thum lai vo manin than hranga po chu voi ni lai vo fu man an ni pahni chu an tlan chezuya jing thanga kol pui kholaya chuan an in kwal ta thiak mai Zaliana la a mania tangalo thin rim to sa nia a thian tha te mel mulovin midang mel mungat sela chuan sila hial po a chu du nge yang ma se a thian tha khoi ki pa alo zui thin te nge yan nia wangin chu tiang em chu thleng lo ma se a thinero arim vengi angani tuikhur mol lama chuan in liamin tuikhur kong koilaya zuk thlen ve meu chuan ton phunga le than hranga chu an lo biru man to si a an tlan zel na lam hriat tuma an thoma ngai chan lai chuan kong chhaka tangin ton phunga aron zuang thlathuta zo em mai hian Zaliana chu aron pomkang nola Zaliana chu a thin rim hle don ani ti hrelok sa in che theimi alova aman be nge yangai ti hrelok sa ni boka Zaliana chu nget zet hiana kuwa ngal tlat bok chumi nuwa than hranga po hruisen hruine na bi ruk na hmuna tanga lo chuak ve in Zaliana chu aron phuar ngal miala hetia an phuar be lo chuan Zaliana thin rim chu om hle theidon lo tian hria ta wangin an thil tum le an ruwa man na te an hril fia chung tal chu phuar be phot ri angai tlat du to ka ngeta an phuar nu chuan ton phunga chuan kholam panin Zaliana chu apom ho voka chuti lai ta chuan Zaliana thin rim che thei bok si lo chu ring zetina au chia mai au thoma kol pui mi pui lamu tui lai te po ron tho ngal supin
ton phungana kut le ke phuar vek chunga zaliana aron poho nop mai an han mu chuan makan ti hlom khop mai le ngal ton phunga le than hranga la chuan engma soilovin zaliana chu an kalpui zela ton phunga te in bulan thlen hnuah chuan zaliana te in rel tura tana an put khom sa thing tuai le mawan rem khom ur chunga chuan zaliana chu han thu tirin ton phunga chuan okidam thlup hian heng zong hi in rel tura ni hi ipamal ve sia kan puyang cheti donila idu lo vele tum hrange mokha ani don sia chuwang chuan lo theilowa in sak that ngai turin kan che zui ta ni kha a han ti dam thlua ma zaliana thinrim in ro savel po chu angoi zui ta mak mai ton phunga le than hranga chu han ena an hmela do tan soilo ti a chiang si a thian te pahni na ma khu an ngai zia a thara han munon le chu patling puye ti lo chuan a hnuka ul le ta lek mai ton phunga chuan a min le ta puye than hrang in chunga lu san teang an du le po na khan thu men puy te se a ti bul muka in chung lama lu san tuma an han in her chu zaliana chuan ton phung min phelwat mai te an ni lo zong in chak lo na sa ang chu ron ti vin zui le thatin ton phunga po chu ngoi renga ron let le in zaliana phuarna hrui chu aron phel zui ta zaliana ron ding chuak chuan ton phunga chu aron zuan ngala a ngonga uai zui nol ma se ton phunga ke pen chu a buai pha ei lo zaliana chuan ring fashan hian ton phung than hrang kalome ti na nui zui ve ta vura chu ton phunga chuan a lo ngai theivak lo nge ni a ngonga ku arun tu zaliana chu a han choi thanola an kot zola se ek tharlam thut pher tok chi a chuan han ngat zuya zaliana thinina tur le talo ton phung ki tur pain sa ek chu a ham zui ngal thoya ton phung le than hranga lam hoi chuan a vom pher zui ngal chuaya ton phung le than hranga po an himbik talo se ek tharlam chu an taksa mun tin maya chuan a kai hring ngel ngul tamai heti lai hian an thoma wanga lo pung khom kol pui mi pui te chu an lo nui dur hloma ton phunga ti lovin nupui nei ve to in zaliana phei chuan fa te hial nei to ma se an infiam dan le an thian ho hanin chon chhai dan vel chu an tlang wa lai ang renga ho le achang phei chuan huat thla ang reng takala ni reng tho in hial hanin ki sakte phei chu thinrim viau na thama ni reng boka ma se chung thil thengkara thian ho in du sak ton na le in lai na ton na a huna mundik taka thian te tana dingam le in tran pui ton an ngai laya tlan chengai lo wan ni zia alang chiang viau ome an in bera thian te pahne in an ki sak dai to si a chumi tuk chuan zaliana te chung chu ton phunga te in lama in son phein tuk thuan po an ei zui ve ta a tuk thuan ei kham lama chuan zaliana te in sa chuan an thian thumin an thok ngal chata kho chunga mitlom ngai then khatin an pui boka man ruwa la khom ngai zong in thleng sa dia mania wangin a sak po an sa sot khop mai pa upalam then khatin kotzola nang hlai le dap chikin an lo pui ve bok nen ni in vanlai zola thlen ma in chung chi thei turin chum zong an phuar fel man vek to a chung po chi zui ngalin in chung na nen lam ton phunga le than hrang an lo phur thleng vek to kha ani a chung chi chung po a rei lem lo in chung an chi zo chung dalan han vor kai ma chuan ton phunga chuan a phui lo kan en chinange o ti lung in tlung khum na zo na tang chuan a han zung thlatur tura rei po ala zung man lo tia chuan zaliana ovin that mai hian ton phung enga nge moi du lam hoi ai zun ve ngot le ti pain mau phelina ron hol zui ngal thota khatia ton phunga zung thla kha in nuai thomol phun zo chia zaliana lo chuak chi pa taka zuk zun khum chu lo ni in ani zaliana thinrim chuan mau phelina ron hol zui rep mai chu alo ni ton phunga zung lai po chu a top chata e khai
a hnuai lamai om ti ka hre hlei ne mole kha I hu vek ani kha mole ava poi em o han ti hul hukin anui ru mai zaliana thin rim chuan khatin nui ru reng su ka hol thatop mai tur che sin aron ti le khara ton phunga po ina du wang renga zugzun khumani chi a bik lova ma se chutia azunina farhu kuang mai zaliana a han mu chu anui lo thei si lo anui za in sum chu a khur nguta zaliana chuan nui su ti tuar pa inaron hol le noka ton phunga chu anui za ting to mai si zaliana la athin rim tuala mau phel phok chuan aron hol zui noka ton phunga chu in chunga tang chuan man mo takina chuk ve ngal thuai mai leya lo chuk thleng chu zaliana na lo chang ve thunga leya thlen nuwa po online kual zak mai reivak lo nuwa chuan ron let vele main an ron let le chu an ron in kom ngei mel le viu to loya ton phunga hian zaliana han chon chai dan te hi a sherova thin rim fe anin tlan dor poin reilote a lung oi takina siam le thei mai zel chumini ni leng chuan zaliana te in chu sain atuk ni lenga an thian thuma an han sak le nuwa chuan in chu an sapum der chu ani to maya zaliana po alom vur to khop mai ton phunga hi mitong tui tam du alo ni ma se hetia zaliana a hlim viau hi chuan a mu thei meu lo thina engkine motak han chai thin rima zaliana thin rim han in sho savel mu hi nuama ti tlat to a hlimpui berani tlat thina wangin zaliana laka hian ngei om tak a chet po aching renga chutia zaliana hlim nui vur reng chu pan nai hrutin koi nge nang hi khi hui reng ma ta che a tul te hi thok vero a nok tur lai local kual de a I khi tho reng le ngal ti na mau ken lai chuan han hol zui roka ani pate dol deng ve tak zaliana chuan lo dol zo hek lo le chuat da pan pha thar chunga chuan a tlu zui hal hala a thin rim na dai dang tu hi apan ve boka chutia ton phunga na han nor tlu hual mai chu zaliana thin ter te ka chuak le to ohoho ton phung eng aya chuan nge mo min han zuam viu chuni tin chuata mau bung la seng fel lo tladar nuai chu charin ton phunga omna lama chuan a ron vom phei ngal fura ani ton phunga la in zaliana chu athin rim nge don ti alo threlok sa vek bok nen chuwang chuan alo in ring lok sa at mai kha ania chutia zaliana ron vom atum ti a hriat rual chuan kongka atlan chuak ngalin zaliana mau bung ron vom chuan bang chu adeng thum dopa voi thuma ron vom nuwa chuan zaliana po chuan a du tok vele mai bok ton phunga po thate te in chunga ron lut le in tluang takin na chuan thok zui vele mai boka zaliana te in lua thei an pei tlai chuan zaliana nu chuan arpui tui lai talin ton phunga le than hranga chu zanria kil pui ve ngal turin a som ngal boka ton phunga le than hranga poin nial bik lem lovin mani in lampo pan masata lem lo chuan ti tur zual puyan zo nuwa zaliana te in thar lu ka a chuan thu ha cholin vaibelan pak khulai lai hlom tlaini tla turin kol pui khuwa a chhun en rui chu thlir vungin zaliana chuan e khai tuna zong in nunin chotnulama hoi ve tran ta boka then khatten an ro thil tha te laram nuai zong tra bil bolok khai oi ve mai ma se fa te han nei chho china chuan tha alo zuaya wang lai ngai rum sang te om ve ta fo mai tin han thozui haka a thu soi chuan pan lama nei sa ti tu tan ma hai chi ani lo an zinga chuan tlangwal pakhat chi a om to a chu ton phung ani in a thian te pahnin nupui nei to ma se ani zong a che ala muang dewa nupui nei lampo ala man mo lutuk lem lo nupui nei ani chuan in dan ngal deuh mai du don sia anaw tela duangarin nga man la ni chi alo wangin kumte han veile phot sela chumi nuwa sangpari te in lama palai han tir ve te po atum dan tho chuani
mà se man mo rup atum lem lo chutia me nei ngei ngoi taka zalianan alam huya thuaron phu chuwa chu lo ngai thlakarin zaliana chu achang le don love moti nuwa ani taketero wanglai theu hi ainang lo thei khop maya then khatte wanglai hi zongin mi then khatte oi thalam to le an chuai to nu po an tluk phameu lova ma se wanglai zong kan ngai ve theu chu ani si hi tu kan soi chan ni lo se then khatte wanglai hi zong ka chan ni ta se ka tar nuwa po ka ngai zui te chi min ka ring lem lo han soi tak ze la chuan mangai na mita en chuan mani thal be chuak fa te na hi zong kan mu moi viu zela then khatte faang buam te le lang pilpel khelok sui sual ni om taka soi bi be te hi chu nei veila mi zinga fa ka nei to thu ka soi ngam meu po in karing thathum lo ve a zaliana thu soi ai ma seizo ka me nei ngau tong ka ma han chak chuak zui ve ngata chu mai chu la du tok lovin hetiang thu han soi hi chuan then khatte hian an lo in ngai bel ol khopa tu kan ti chan ni lo se kan ti chung po lo in ngai bel lui tlat duan omani chuan chu mi te chu mi soyang chi a chu an lo ni du vi vania han ti chun zom le in zaliana chu ameng rum le al to mai hun enge mo tang khan ton phunga hi tha hruya mai ni lo tong ka ma po angam lo chho ta deu tlat zalianan ton phunga chan le tuma hanin siam rem lai tak chuan than ranga chuan khilaya kalkhi kan khomi le sa ani hau lo mai ka ti alan dan maya chuan nula ti han chal rual em po alani meu lo ani si a chau mel viu le ngal eng tin nge mo ma ni maya kan khuwa aron chuan kainol mai chu le ron ti in than ranga hoina laman han en chho chuan lal in lam pana mei che pakhat man mo taka kal chho le a chawani ti riat taka hantlu le khat thin chuan mu ve ngal thuaya chu nuin lal in a pan lai chu thlir thapin zaliana chuan enge motak chu achunga athlenga ni phot mai lau thabar lo tlan lu ta ang riau mai ka ti hanti chhun zom ve in zaliana tong ve le chuan ton phunga chu aron in rol zui ve ngal zata e hiau lawa nei lo te i han mu thei bi vekelo chim ang reng tak hian aron ti le peka than ranga meu po anui chuak ngal hok mai zaliana chuan oki sang lo hian ton phung eng aya chuan nge moka tonga piang chu abop loka ilo man zia chuni a che zia tang khan thil lawa nei ka ti mai lom aron ti bak ta hlaka ton phunga chuan zoi sup hian imita fia bi khle mai a han ti le sha ma zaliana chuan alo du tok to na samai chuni in ton phunga nanga mau mit put ve mai khan engma mu thei hek lo che mole mengla khap khului lui lai mu ve mayang a han ti zui le ta pia pa than sang le ton phunga chu an lo nui dun vur thung lal in pan na kong laman chho thlir thap lai chuan chu mei chia chu lal ina chuan lut zuin reilo te a tlang au pa alo chuak ve ta thunga man mo takalal in pan na kong a chuan ron chukin zalian te in lam chu aron pan ding ngala zaliana te luka a an ni thian ho lo thutlar thap te churon pan zelin kongzo la lo thlen chuan than rang in thian thumin lalina ko che u ni chu man mo takin lal in lam lo chuang kai thuai te u aron ti ngala ton phunga chuan awa pan mo thlak om ve hei zaliana hi atel ve do na mo han ti kherin tlang au pa chuan o in pathumin tuna local ngal ro aman mo thlak viewani ome atia ama chu alen zui le ngal daya an ni thian thumpo lal in lampan chuan chove ngalin zaliana hi atel ve do na mo ton phunga na hanti kher kha zaliana chuan a theru rau renga atnung lama kalchu chatin lalmuan lu tura sekod rol omna zon an thlen chi a chuan kan zung lokang eti in sekod rol sira chuan a peng zui ngal zata than rangan sekod rola kan zo ton phunga na han kan ve don chi a chuan sekod rol mau pakhat chu a han hol phei thuta ton phunga kelo khai lak lo to si
a hnuaia mau kan tok tura ke khai to chuan zaliana mau ron khamsan bel chu akan zo ta si lova a kere ka tak batina pen laklo to bok nen malama bo pheiruwa ka lalmuala chuan bungbuku tinat luluta chu vele zaliana chu ron kal phei ngal thuain a ma mi than ranga po chu akal pel ngal thuaya lal ina chuan lu po dil khomoi lem lovina lu tlang zui ngal dai mai ton phunga khan khatianga zaliana aron che thut khalo ring bik hek su le alo inveng man bik si lova lalmual vai vuta abek bor pothur khopinat lubok khup zui ta khani a han thin rim viau don na zaliana chulal in chunga alo lut fel dai to si a beka vai vut pokai thur chu a han beng fai nok noka lal ina chuan a lut zui ve ta